Pu Speaker, keini lam hi kan sawi zen zen lova, amaherawhchu vawiinni chu tawngka ka sawi ang deuh hlek khan insum a harsa ka ti deuh hlek a, loh theih lovin lawmthu sawina remchang motion a lo ni bawk a, hei ne Covid hian nasa takin khawvel ram ropui ber pawh a tlawm rawih rawih a, health facility nei tha piang mai hi an tlawm nasa maw tih tur khawpin Kan hmachhawn kha a ni a, hei kum khat dawn a lo ni ta a, chutih karah chuan hei kan Governor in a rawn tarlan ang deuh hian ah kan ram kan thawh ho na ropui tak mai, kan Chief Minister zawm tak maiin a hneh tak mai a, min kaihhruaina engkim mai hrethiam a, sum leh pai a harsana tam tak kan tawhna karah pawh a ah he lampang himna ngai pawimawh a hma min lakpuina zawng zawng leh a kaihhruaina hnuaia vawinia kan dinhmun hi ropui ka ti em em mai a, sawi loh theih loin ka hria a, kan hre vek mai a, ne hei tun hnaiah pawh inthlan neuh neuh kan han nei a, Covid a nihna kar inthlan chu a huphurhawm khawp mai a, nikumah VC kan inthlang a ram pum huapin tin Local Council kan inthlang a, Lai District Council kan inthlang leh a, tin tun hnai maiah kar kal ta ah AMC inthlan kan Aizawl khawpui ngat phei chu Covid hluarna ber mai a 190 tam Covid kai Mizoram pumpuia kan neihna hmunah him takin Pathian hruaina kan inthlang thei hi ropui ka ti em em mai a, sawi loh theih loh niin ka hria a ni. Hei khawvel ang pawh hian an thlir ta ila, tunah hian Covid kai hrim hrim hi nuai hlir nuai 1112 zet an lo ni ta a. Tin, thi pawh hi nuai 30 dawn kan lo tling ta der mai a. Kan India ram pawh bang bik loin nuai 110 zet in kan kai a. Tih mek lai chuan hmarchhak state ah ngat phei chuan kan vanei filawr lak a ni. Sang hnih 1300 chuangin nunna an chan tawh a. Assam-ah phei chuan 1091 tukin zing thlengin nunna an chan tawh a, tin Tripura-ah 388 nunna chan niin Manipur in an dawt a, 373. Meghalaya ram thianghlim tak kan tih pawh 48 nunna chan an nia. Tin Sikkim hi India ram ah state te pawl a nia, Mizoram zat ve emaw lek hi population pawh nih laiin vei hi 6000 zet an awm a, thi 135 an awm tawh a. Chutih lai meka nikum October thla velah chuan Ministry lamin nasa takin warning min rawn pe a, December thlai chuan Mizoram hi 5000 ai chuan intlem dawn lo hrim hrim min ti a, warning min pe nasa takin kan CM hovin department zawng zawng kan Chief Secretary in min khai bawk a, Task Force leh NGO leh mipui mimir zawng zawng volunteer te nen lam thawh hona Pathianin mal a sawm a, tunah hian mi sawm chiahin kan nunna hlu tak kan chan hi. Chutah pawh nunna hlu tak kan chan a te hi comorbid kan ti mai a, natna benvawn nei khatiang Covid kai lo mahsela thihpui tur anga ngaih deuh vek kha kan chan te an ni. Heng zawng zawngah hian Kan Minister zawng zawng te, kan mla, Opposition te tin party ah pawh tumah bang bik in awm lova, kan tel khawm vek a theih tawp chu kan tan lakna ram mipui zawng zawng tangrual leh tawngtaina rah vawinia kan han dawng hi a ropui em em in ka hria a. Chuvang chuan kan recovery pawh hi tun dinhmun chuan sang ta khawp mai a, 99.22% hial a lo ni a, India ramah a ti tha ber Ni hian min rawn sawi thin a, an tehfung erawh chu ka hre lo, marawh chu in ti tha hle a ni min ti a. Tin, dik tak chuan September thla kha chuan a lungawi thlak loh khawp mai a, thla hnih chhung kha April leh May ah pakhat mah positive kan nei lo va, chuan June thla ah tikhan 59 kan lo nia tikhan kai chho zel a, September ah chuan 1006 kan lo ni ta daih mai a. Chumi hnuah tikhan November thlai kan san ber thla 1089 vei kan awm kha a ni a. December thla kan tam em em tur thla khan Pathianin min hum a, 369 chauh kan ni ta. January thla phei chuan 156 nuiin hei February vawiin 24 hian 41 chauh kan ni ta a. Heng zawng zawng hi a ropuia Pathian humna kan chang a ni tih hi ka sawi duh a, chuvang chuan vawiin motion of thanks ah hian a sawi chi in ka ring deuh a, hei WHO kan tia World Health Organization ho phei chuanin global pandemic khawvel Pumpui huapa hripui leng tiin a puang tawh a, Europe leh a bikin khawthlang lampangah phei chuan nasa takin vawiin hian tuar mek a. Tih mek lai chuan USA te leh Europe bakah hian khawvel ram thenkhat Brazil, Russia, UK, Italy leh Europe pah ngat phei chuan an kai nasa hle tawh. Nitin turah hian i a la reh lo a ni. Hluar lam te pawh kai tam tak a la awm mek a ni. Chutih karah chuan vawiinah hian Pathianin min hum nasa em em a. Hei Delhi sawrkar phei chuan vawiinah khan order a ti chhuak a. Delhi a lut Heng state pali atanga lut, Maharashtra, Kerala, Chhattisgarh, Madhya Pradesh leh Punjab a lut te ngat phei chu Covid negative test report nei lo chu luh theih loh tih khupin order an chhuah ve leh ta a. Chutiang ang chu state tam taka dih laiin Pathian hian min hum tak zet a ni tih hi ka sawi duh a. Tin, chumi piah lamah hei inkhawm te, sikul ti mai la, zirna in hawn tih te leh kan economy pawh min khawih rei tawh em em mai a, heng kawngah te pawh vawinia hian nasa takin hmasawnna kan han hmu hi a ropui ka ti a, a sawi loh theih loh in ka hria a ni. Heng zawng zawng kan thawh hona hi a ropui a, Pathian malsawm tlak hian kan CM kaihhruainaah hian kan sorkar hian vawinia hian Tiang boruak hlimawm tak mai kan tawng hi Pawimawh motion of thanks sawi ni hian han sawi chi niin ka hria a. Tin, chuti rual chuan Pu Speaker, hei ah Covid karah theihtawp che nangmah ngei pawhin ngai pawimawh em em maiin ah khawchhak lampang kan insum dawn tawnna tur ang chi hi boruak tlem hian kan hre vek a, an tha lo deuh tan tih kan hria a. Chutih mek lai chuan Indo Myanmar lampang side ah te boruak kawl eng tur ang chiin nangmah ngei te pawhin min han tlawhpui kan inbiak Thin ang khan a lawmawm ka ti khawp mai a, tin hmalakna te pawh tunah hian chak taka kalpui thei turin Governor speech ah khan ziak vek lo mahse la kan nei mek a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, chu bakah chuan kan health care chungchangah hian enrollment hi drastically in a sang ta dawrh mai a, Singa vel ni thin kha mahnia CM ho kan meeting ah chuan nuai chuang zet mai kan han ni te hi a ropui a, chhungkaw khat tan cheng nuai hnih A kum khat chhung atan Mizoram State Health Care kal tlang kan han ti thei tur te hi kan ti mek te hi a ropui ka ti em em mai a. Tin, kan member zawm tak tak ten Sub Central leh PC te tun hma ang lo tak mai a Health and Wellness Officer awpna hnuaiah thlaruk chhung training Doctor te nau an ni ngawt mai a tih khawp a khatiang ina ruahmanna siam han awp thei tur te. Tin, Zemabawk Cancer Hospital hi Pu Speaker kan sawi lawk duh chu Tunah hian kan buai viau mai a, kan khawl hmasa kum 30 deuh thaw ni saw a function tawh lo tluk a nia. Chutih mek laiin kan CM ah min hrethiam em em a, tunah hian cancer khawl tha tak mai modern nge ni nge ni kan tih ang i machine tiang tak tak kan han dah thei ta a, chu pawh thla hnih hnu velah chuan kan function thei turin kan beisei mek a, Vaibel chen 14 lai te a lo ni a. Tin, Trauma Centre hi District tin maiah kan han nei deuh vek dawn a, hemi kan han neih chiah phei chuan nasa takin health care ah hian nge ni hmasawnna kan hmuh theih kan bei thei si a. Tin, kan Cancer Super Speciality Hospital crore 500 chuanga zivela kan han sak tur te pawh boruak tha tak karah hi kan han kal mam thei te. Tin, Higher and Technical Education ah hian Pu Speaker kam hnih khat lek kan sawi duh chu hun rei tak ah eng emaw kan han mu tan thin a kha ah tunah hian progress pawh a tha ta viau mai a. MZU campus Southern a kan neih tur kha a hmun hma te pawh revenue lam nen kan han tifel thei thawk khat te hi a lawmawm ka ti a. Chuvang chuan Governor speech ah hian engkim mai point pawimawh chu a lang thei vek lo na chungin Covid hianin nasa takin harsatna min siamna karah vawiin nia hetiang dinhmun kan thleng thei hrim hrim a hi a ropui ka ti khawp mai. Pu Speaker ka lawm e.